rul pui ton hriat ngai nom rul pui rul lian lutuk ang chi hi kan pi le pu te hun lai tang to khan soi hi om ve reng mai khoming then khata po kan hmu boka rul lian tak tak hi an lo hmu ve thin po ani ma na chutianga hmu le tong nian soi mi hrang hrang te ton dan chan chin ron soi kan tum don ani man kum dewa khan hripo rama pa pakhat ram wakin rul lian tak mak deuh mai a hmu ani awma he rul hmu hi gas bur tia tur vel lai a lian niin a soya alu lam chu amak em em maya sakai bak nei ang mai hian a ngawng zon awm vela hian a hmul thum mai ani awme arpa fep ang deuh po hi ani ma na he rul hmu hi local news a te po puan ani kha forest lam point man tumin an chui zuya atleng na hnu po gas bur tia don hian a hnim ton te chu a ko hel hul maya thing te po a bungin a pila khok veng wung mai niin an soi ani engemaw chen an chui hnuah a hnu hi a top ringot mai ani awme puchal lian a ram wakin tung tlang leh sajep khaw in rina lui iwa lui bulah hetiang deuh hi a hmu tawh bawka rai ruang hmunah thil ri tlut tlut mai a hria a thlawhna ri ni ten an hre deuh bawk thina en tura avakal chuan rul lian pui mai ava hmuta ani a rawng sen leh hring deuh a inpawlh ani a alu chu sajulu ang deuh hi ani a alu atanga tawngkhat velah chuan sava ang deuh hian thlik thlidir hi a ton tona a nei sung mai bawka chumi tanga hlam khat dawn velah chuan sakawr ang mai hian tuang sei pui sen thur mai hi a taksa vei lamah a uai hnuang niin a sawi a kalsan dei awangin a pumin a hmulowa a enchin pawh hlam engemaw zat a tlin a ring ani mualvum lam panin a tleng ani a tiin ka hria hmuh thiang lo hmuai in ngain a tawngtai na sat phah hle ani pulian kung khan MNF sipayamin a thil hriat a hrilh chhawn a sawi thina hepa hian a bu poina chhuah tawh a chhim tuipuiah sawn pa fa pakhat leh a khawnawitin rul lian pui an hmuh chung chang hre chiang turin a kal chil ani awma pa fa te chuan chhim tuipuiah len an denga tuia lian deuh hlek ani awme atia len an deng chho kha lui laiah hian thing tuluang lian takemaw an tih kha a chet a hrut mai a chutian en lai chuan le tui lian tawn zawng a chho zawngin a hleuh chho ta buan buan mai ani awma rul lian pui mai alo ni reng mai a chumi te pa fa chuan an rap rualin a hmuh nawm an ti hle ani chhim tuipui ali pakhat lian tak mai tui tam lai chuan lung an vom kai hlei thei lo khawp a zau a awma chumi chhaka khaw pakhat atang chuan a lang chiang thei viau mai bawka sum si lian pui pui rawn in lar te pawh an hmu thin ani awme tum khat chu khuat chuan khawnawitin rul lian pui mai chumi li velah chuan an hmu a an en huai huai mai ani chu rul chuli lian takah chuan a inkham kai zo lek lek ani an ti a changin thingkung chen chen hian a ding ur ur mai a alu ni sain a rawn em fuh chuan a tle vat vat zel ani an ti bawk hei hi a khawnaw an hmu ani thim tuipuiah tho tuna tuipui ferry thlang lam deuhah sawn changkhat chuwa somnga vel khan seiha khu ami aizawl a awm thin va bei duak hei ti niin ka hria a hming kha in a sawi thin a awm bawka sangha an man tumin hemi lai hi an zawh chhowa an kalna ral leh lam chu lungpui hmun deuh niin chu lungpuiah chuan rul lian deuh mai in bang liam an hmuh thu a sawi a alu lam kha lui kam daih lungah a in bang liam tawh chung khan a mei lam sei tak luiah ala in chiah thei ani fit somruk chu a tling nge nge ang a ti ani murlem khua mi pakhatin rul lian mak tak mai a kap tawh bawka tun hnuah an up a hruai a sawi pawh ngaih thlak tur a awm hepa hi sachanga ram vak ani a chutia sachanga ngawi renga thingkunga thut lai chuan a sir lamah hian thawm a rawn awm a thawm siam tur rawn lang chiah chu maka ti hle mai rul lian tak alu arpa ang mai a chhuang ang reng deuh nei ngaw mai hi a rawn lang hlawm mai a a nghawng vel awmah hian arpa ang hian fep a nei sung mai bawka rul chuan a rawn hlowa ani chuan hlau tak chungin a en reng mai a rawn hmuh chuan a rawn bei mai ang tih a hlau thawng bawk si chuan a kap ta dur mai ani a han kah chuan a tal rit a rum rum mai a
thing tuai ban puam tia tia te hi atal bung rem rum mai ani ani chuan en zui ngam lovin a hosana angai a tha thei thlawt lova barmalama te in thoi thla hualang chian yang chu ti tir te in a han kal ani awme ama hi aladam nge ani thang zaliana pai te tong pai deuh hian a soi ve thin boka an khop asal tha pakhat hi barmalama ramwa ka zong rual thawm hi ngodur tak thim khup mai a chuan a hria a thingkung ho chu chhura rual patling engemaw zat pawma lian te hi an ni hlawma nisa pawh hlut hlei theilo khawp a bit leh dur tha ani chutia zawng hmuh tuma a veh lai chuan a bul lawk thing lian takah chuan rul lian em mai hi alo in kham chho zuap mai a a lu lamin thingzar lian tak sang tak ami voi thum a zial tawh chung khan a mawng lam kha leia a la in zial hnuk mai ani a ti chupa chuan ka en a en lovin rang takin a hawsan ta ringawta midang bulah pawh sawi lawk ngam lovin an phunzi puithiam hnenah hual himna a neih tir te a a sawi ngam chau ani helai hian a kal ngam tawh lowa saphai ani lo maw ka ti a ani chuan saphai te chu an that ngun lutuka a sa a thau a siak te pawh an duh em a saphai ni se chuan an lawm ngawt zawk ang a ti a man kumah khan khawthlang lamah khuan sawi a awm tawh bawka zawl nuam khawmi te sawi ka hriat ani nupa in thlama an riak a zanah chuan lo lu lam atangin thil hrui hrui an hria a sakei anih ringin an pa chu a silai siam chawp nen torchlight nen alo in ral ring ve ran mai a a rawn hnai zela an thlam atanga hnai ang reng tak a rawn thlen pawh chuan a chhak lamah ri hrui hrui a awm tel tho bawk si a thlam bul leh chhak lamah a rualin a ri hrui hrui zel tina a nih hmel e sakei thawm ang a ti vak lo ani awm a thlam kawngkhar kewin light in a va chhun ta a an thlam atanga hla lo te ah chuan rul lian em mai a va chhun fuh ta ani a ri hrui hrui kha a tleng ria lo ni a a ti hrawl ni awm tak hi pawng zut zut hian a kal ruak ruak mai ni a ti a a lu ka hmu lo nanga a taksa atang chuan bawng lian tak pawh a dawlh ol sam khawpang a ti a riak ngam lovin an haw ringawt ani a thlang lama sertawk kung leh serthlum kung pathum ngawt chu a nek thla ni ang rek ngot khawpin a pil a tai khawk hlawk ani awm e van ngaia tuna republic veng lai a awm hian barman awm laia an khawbul kawl ho khaw pakhat a rul lian lo kal thin an tih a sawi bawk a hei hi chu an dawi thiamin a kauh thin ani fit sawmruk aina sei dai anga ti sumli vel ani a ti bawk a hei hi amah pawhin a hmu tawh a rul tak tak ka pawhin a zawl ram huai khan a rawn hmang nge ni anga amah kha rul angin a rawn lang zawk ni ang tih ka hre thiam lo a ti a a rawng chu sakhi rawng ang lampang hi ani a a awr leh bekah hian a hring dal hian thil uai a awm a hei hi zanah eng thei ani a ti a zana ral khata a awm pawh dumde eng ang hian a eng vu zel ani a ti a he rul hi an dam lo pawhin an in thawina ber ani Vietnamah khuan hetiang rul lian hi sawi an nei ve an ni chuan bawng ral bull eaters an ti mai a fit somriat aia sei te an ni thei niin an sawi Vietnam war lai khan American military photographer pakhatin helicopter atangin sona neihna lamah a thla lak fu a awm ani awm a hei hi mahse rawl fim a pek luin a rawn chuak ve tamia lowa thup bo ani Smithsonian hian an nei niin an sawi hepa hian Vietnamese ho a zawt kuala an ni hian hetiang rul lian hi an pi leh pu te atanga an lo hriat daih tawh thu an sawi a a chhah lam pawh fitli vel te an ni thinin an sawi ani South America khuan anaconda ang deuh heng green anaconda aia lian daih dum deuh ren run domidera an tih chi a awm bawkin an sawi a Amazon vel a hnam mawl ho chuan an hre em ani chuan Guatemala khuan hetiang rul lian tho El Diablo an ti a awm bawk niin an sawi a hei hi tumkhat American Black Ops tin te pawhin an hmu tawh ani bawng a ei lai an hmu nghe in an sawi heng te hi rul tak tak thil nung pakhat pathianin a duh taka a siam nge ni anga ramhuai te nen a in kung kaih na nei nge ni anga an mah ni ramhuai te rul anga rawn in lan zawk ni ang le
kan thing ki a room ole kan thil ton mak tak mai chan chin hi kan lo la soi ngai mi lewa ma se amak maya thian ta hriat ve tan kan sei ve te ang man deuh tawh sang kha chakua samkua pasarih khan tuna kan biak in luat lai UPC veng lai biak in tur thing zain kan hnatlâng na samai thina tichuan ni khat chu thing zai tur thing kit le turin upatai thua manen chuan ni som pathum thakhat sang kha chakua samkua pasarih thaw tan ni in kan fe chuak le ta a sakai se lia chuan kan thing ki tur hual sa enin kan kal ta a ma se kan thing hual sa chu alo korong tlat maya a ki tlak lo awangin adang kan zonga a thlang loka chuan ngia kung mar thazat mai lian thatak barrel tiat lai mai tur hi alo ding zuak maya khai heta lokal ro heta hing yo kung thadeu mai ka hmu lokal ro ka tia a thian pa po lokal thuaya ti chuan kan check tran ta a voili voinga kan check a har kan thut tran tia chuan le voili voinga kan check a har kan thut tran tia chuan le an ron room tran ta an room ta hum maya an room dan chu tun lai chuan in tin deuh thaw TV kan neya ram safim kan entry na henga sakai in sual an room an sahau in room khum ang mai hi ani an room a changin mihring chiao ni awm tak hian an ti bok thin ti chuan kan check zela an room ring tuala a thian pa chuan inge muni le atia kariu ru chuan ram huai ho an niang ti ka ring maya ka hlau lo mawangin ai ke tur mai mo enge mai ni chu ka ti san maya kan hlau der si lawa ti chuan a ler buka chuan khuai rau ang bai hian an han ri tamum maya ei lo te a chuan kan ki na kwa tak mai chuan an ron room le ta hum maya ring zat hian an room a ler buka chuan an chho le an ron chuk le thina voili voinga an chuk chawa keini lain enga ma kan ngai du si lawa ma se kan thing ki a lian hle mai sia keini lain tha lovin kan check thuk tual ve boka ti chuan van sang lama an chho le ta van sang bo ru ka chuan thawna thok ri rum ang mai hian tin som mun ang vela zawa hian an thok kuala an ri hum maya ma se van sang lama po ri om thei hek lo le an lo chuk le a ler buka bok chuan an ri le ta vut maya ti chuan kan che na kwa tak mai chuan an ron room le ta hum maya keini la chuan a thingal len mawangin kan kit tu thei mai bik si lawa ei to an room nu chuan van sang chuan an chho le a chang chuan khopui ri dur ang mai te hian a hriata kan chola van sang ri rum mai te chu kan thira van sang lama te chuan thawna thok ang ma an thok ri rum mai te chuan ram huai ho thil ti thei ve zia an chet vel dan te chu mak kan ti maya ti chuan kan thing ki lera bok chuan an ron ri thale ta kan thing ki na chuan an ron room thale thina van sang lama po voili voinga vel la an chuka an chho nuwa chuan kan thing ki chu thu don ta au tur maya atluta ruai maya keinin kan ho khum zui ta chia ma ti chuan an thok bo zo ta ani khai kan thing ki chu ho tu nei alo ni himule tia ase kan pathian Isu Krista fa te kan ya wang le Isu hming kan puta wangin kan ngama kan hnia kan hlau lo ani thing ki tu te kan la dam ve patai thua ma kum som sari mi ni in tuna na lan mol venga ko same ka kei a chu tu upathan huai hi kum som ruk panga ni in na lan ram thar venga ka kho same ani ram huai na soi sa em ni ang mihring tam zawk te hi chuan thil mak zawng le hriata mu tum reng hian kan hun kan hmangra le moti to hi kan ni thian ho in kom na reng po pakhatin ram huai ati to chuan mit meng bil kokin tom choi le hlau ru tak chungin kan beng kan chi thu thina thil dangin hmun a chang to ngai lo tuna kan soi tur po hi chuti ang deuh tho chu ani ama ka dilang nge in a meng po thop le lomin ka ziak mai nge tin he thu po hi ama min hril nge ani usang vela khobel khuani in ama him zopa chuan pahlei tling pol takania ram wachal takni in sa po za chuang lai lo ka ve to nge ama hi pachak ve tok takani ti chu savom ne nan in beidang a soi tang hian a hriat mai ome asilai tlela wanga savom in alo bei chu
chem phor man to hek lo a silai chuan savam chu a hol bet ran mai ni awma a khai hetilam chu duh tok photang ka tui lutuk dawn le tuna ka soi tur hi nikum sang ni le som pathum December thla mai thil thleng kha ani ama soi angin kan soi mai nge voi tam ram pil ril tak taka wakin kalo riak ve fo to a ram huai thawm hi chu hre fo thin mai la mu tak chu kala mu lem lo nikum December thla khan kan khopia deuh dam pui ngo kan ti mai thin voi duai lo kalo ram wa na thin le karam hria chian em a chuan zan hnia molek riak turin ka chuaka dam pui lui chu zo in thil thek le hrui ziek chu chawhme atan ka khea chutia kor ka zo lai chuan thawm dang dai deuh mai ka hreta zawng ani ringin chu thawm achanga mihring tawng ang tak mai chu ka in ring ranin kalo ngak ran maya mahse in chung dung vela chuan thawm chu a reh mak maya ngai that lo ne em pawh nei lovin kalzai ka rel le maya chutia korte ka zo chho chu sanghal nu thar lam tak tak chu alo pher veng vung maya ka phuril ru khop maya ria kher po ngai don lo hi ka tiril ru neu newa thawm dim tak le ka mai in ring ranin ka chho zela ral hla dewa sanghal in nor nge kri po ka hre zau zawa ka kal zela ka chhak lo ka thawm ka hriat chuan min ti phuril ru hle mai anguk ria tang po chuan sumruk ai chuan a te lo hrim hrim ti chu ka hre mai sana ka ena dar thum lo ri to a chuti chuan zoi muang akalin ka pan hnai hret hreta korte atanga pen hle ka ngai dawna wang chuan karok sai chuan min ti buai thei dawna ka hriat awangin kora da ri mai chu tha in ka hria chutia ka silai ka tun hnuwa karok sai ka nghat chia chu ka mit sula ni ko hrelwin ka om ngal ka har le chuan khuwa polo thim vek to ka taksa chuan na em a ka sil thum maya ka lu hi a haina na em mai boka theilovin ka torchlight chu kal la chhuaka sana kan en chuan dar ru ka lo pel to a dina kal mai ka tuma ka thei o zawng lo mai chuta ka chhak luka chuan zawl a awm tih ka hriat awangin chulai hmun a zan han tum tawi ngot ai chuan ti in zawi muangin ka tawlh chhowa eng tin tin emaw ka thleng ve maya ka thei ang angin thingtang ka form khawma mei ka chhema ka piah deuh chu alo ri leh sat sat thina ka han chhun kuala mahse engmah phei chu ka hmu lem lo a hnu deuhah chuan alo ri leh a ka mai in ringin ka han chhun leh a saku he lo ni a hawn thei rual ka nih lo awangin ka kap duh lem lova reilo te ka mut hnu chuan in lam pan zai ka rel ve ta a an thaw mai ka tuma ka thei o zawng lo mai ka lu chuan a em a ka ding thei lo ka tawng taya kal le ka tuma zawi muangin ka kal ve thei a vartian a chuak mah ni la chu tiang te teuh chuan kala sawt mawh hle maya ni dang dar kar khat lek ka kal thin na chuan chhundar hniah khua ka lut thei hrama in ka thlena ka hliam an han en chuan mihring soi sak ngei ka ni an ringa ka hmui hi a kaka ka mit chu hnek duk chur ang mai hian a vung duk chur maya ka beng atangin thia chuak boka ka chhip hi chhut hrep ang mai hian a duk luk maya ka ngawng leh ka tukhum hi an a em maya a hnu ni hnih na vela ka faten an han en fial leh chuan engemaw chen ka lum tih hriat tak hian chulai velah chuan thisen alo baw nei nuai maya mahse ka har lai kha chuan ka awm na ngai a ka awm reng si chu mai bakah lum turin khatiang kawr te zalah khan kan ti lui anih ngot lo chuan lum ngai na awm lo hrim hrim a mihring hnu hma leh min lo chan ruk na tur hmun rem chang a awm lo bawk a mak tih bak sei tur ka hrelo ani e